Awle, Cerulean Chapter 11, Chapter tawpna ber kan chhiar chho dawn anga, a ziaktu hi Therin Bawitlung a ni. Dominica chu inchung lama lo han awm rih turin a hrilh a, thuawih deuh chuan a kal nghal a. Khawnge midang ka ti sap a, kei leh Dominica chauh hi alawm heta cheng a tih chuan hrethiam lo takin ka melh ralh a. Dominica kum thum a niin mipa dang min um san a a tih leh chuan i turah i seng a nih chu ka ti chang fak a. I nu enge a an a dam tha maw a han ti chu chemtea min rawn chhuntu awm ang maiin Ka thin zawn chu a thip nghal ngawih ngawih a. Tun kum tir khan min kalsan a, ka pi pawhin kum 12 ka niin min kalsan ka ti a. I nu a boral tawh maw? Engtin nge thlen theih tiin a lu chu a dawm vawng vawng a. Nangmah vang a ni. Khatiang khan a chungah thlen tir lo la chu hrisel takin a awm ang a, mal takin ka awm bik lo vang. Engkim hi i thiam loh vek a ni, ṭa aw ṭuavin ka ti a, a kun tlawk tlawk a. Ka ṭawngkam hi ven ka tum lo reng reng. A ṭulna ka hre hek lo. Ka rilru natna ngaihtuahin ka ṭawngkam chhuak hi a la na lo mah mah zawk a ni. Hei aia tawngkamna zawka sawi dan tur hriat ka duh kher mai. Nitinin i lo let leh ringin beiseina nen a thlir reng thin che a, mahse vawikhat mah i lo lang lo. School-ah nu leh pa hruai a ngaih changin naupang dang chu an nu leh pa ten an kalpui a, kei chu ka nu chiahin min kalpui thin. A hnuah phei chuan ka nu ka enkawl a ngai a. School kal thei lovin ka inhlawh a, ka ti a. Ka aw a khur dar dar a, van lam hawiin ka insut ri hrawk a. Ka lo let leh a, mahse in chenna in lo sawn tawh a. In school-ah hmuh che beiseiin ka rawn kal a, mahse i lo lut tawh si lo. Zawn ngaihna cheu ka hre tawh lo vatin ni. Ka thiam loh vek a ni, a ti a. A chunga khang thil zawng zawng i tih hnuah pawh ka nu chuan a la hmangaih chein ngaidam tur che leh haw lo tur chein min hrilh zawk a. A thih dawn thlengin i hming a lam a. A tawp nan vawikhat chauh tal hmuh leh che kha a duh tak zet a ka tih lai chuan ka mittui a rawn luang zawih zawih a. Thutthleng ban lehlam ve ve ah ka kut nghatin ka thin zawnah chuan nghet takin ka suih a. Ka tihpalh tak zet a ni. Ka va ti hrehawm tak cheu em? Min ngaidam rawh. Ka thiam loh vek a ni a tih chuan ngaidam i phu em? Aw khur dar darin ka ti a. Ka hmui ka pet fan fan bawk a. Phu lo. Mahse ka inchhir tak zet a ni. Ka hmangaih dik tak chu i nu kha a ni a, ka hre chhuak tlai em a tin ni. Khang kum chhung zawng khan ni khat pawh i nu nen ka theihnghilh ngai lo cheu. A ni telin ka inchhirna a nasa telh telh a, mahse a sawt tawh si lo a ti a, kan tap dun tlawk tlawk a. Kan thut deuh reng hnu chuan inchhungah kan lut a, Dominica a ko thla a, living room-ah kan pathum chuan kan thu a. Min ngheng chatin Dominica chu ka bulah thu nui ver ver a. Min nel nghal lutuk chuan min ti lawm letling zawk. Zanriah ei ve nghal rawh aw a tih chuan Dominica pawhin ei turin min ngen nghal a. Nuih chungin ka lo bu nghat a. Apa hian i chanchin min hrilh reng thin a. Engtika emaw kan la hmu ngei ngei ang a ti thin a. Hmuh hun che ka nghakhlel thei lutuk. Unau nu neih hi ka chak ve a, nui ver ver chungin a ti a. Naupang duhawm tak a ni. Kei pawhin nau fel tak neih te chu ka chak ve lawm tih pahin a sam ka tuai sak a. Khawngaihin hetah kan hnenah rawn cheng ve ta che ka pain a tih chuan ka ngawi reng a. Pa tih tur ka tih loh zawng zawng kha tih puitlinna hun khawngaihin min pe rawh. Ka fanu hi enkawl a, pa hmangaihna a dawn ngai loh kha pek ka duh a ni a ti leh a. Ka lo ngaihtuah dawn nia ka ti sap a. Kan bulah cheng ve rawh, chhungkua chu chen ho tur apa hian a ti thin a nia Dominica chuan min en chungin a ti ve a. Bu nghatin ka nuih sei a. Ka pa in zanriah tur a siam a, a bulah Dominica nen kan lo thu a. Eng eng emaw kan sawi a, kan nui hak hak bawk a. Ka chhungril ruak riau thin kha a bo lai reng reng ka hre lo. Ka thinlung hi a hlim ru veng veng a. In leh chhungkua nge nge Ka nunah hian hmun a lo khuar bik hle tih ka hre thar bawk a, ka huatna te kha a bo zo ta vek mai. A mak ka ti, kei ngei pawh hian zanriah kan ei a, hmanang bawkin chawhmeh a la siam tui thiam reng a nih hi. Zanah ka chenna thleng Dominica nen min thlah a, inchhungah an rawn lut a, ka pa hmelah min lainatna leh a inthiam lohna hmel a rawn lang nghal a. Hawi kual chungin a mittui a hru zawk a. An haw dawn chuan an bula cheng ve hram turin ngen tak takin min ngen nawn leh bawk a. Elaisia rawn kal tawh dawn lo avangin midang kan ruai a. Nutling la upa lutuk lo nen kan thawk dun a. Ka khua erawh chu a har ru tak zet. Elaisi ang em chuan ka kawm ngeih lo va ni. Beizila nen kan chenna lam pana kan tlan laiin ka pa ka hmuh tawh thu leh kan inbiak dan vel te chu ka hrilh a, ngun deuhin a ngaithla kar a. Chuan an bulah chuan i cheng ve angem a tih chuan ka hre lo, ka ngaihtuahna a la buai ka ti a. Step ah chuan kan chhuk a, bialpa Puitling leh fel tak ka nei che hi ka va van nei tak, a lam hawiin ka ti a. Ka nui sen sen bawk a. A hnar tuai thuakin a nui ri hak a. A hmui pet fan fan pah chuan a nui a, hnuai lam a bih ran bawk a. Hepa, mipa ah pawh pa tak mai hi ka thusawi avangin a lai ve deuh a nih chu. Ka nui a za reuh ngei mai. A va han hmuhnawm reuh tak. Nuih ver ver chungin ka en reng a, a van tha chiang tak. Nangmah avang chauhin ka pa nen kan inhmu a, ka huatna pawh nangmah avang vekin a kiang a. Ka lawm e Basil tiin a darah ka kut ka dah chho va, nuih deuh chungin min en ran a. Thui awi vang alawm, va hmu lovin thinrimna ngawih bopui reng tum tlat la chuan in inkar chhia hi insiam tha thei dawn lo va. Mahse, ka thusawi i awi a. Tunah chuan hlim takin in awm ho thei tawh dawn a nih hi a rawn ti sap a. Nui ver ver chungin ka en deuh reng a. Ka dingdi hlip a, ka fawp vawng vawng a. A rum hak a, a aia uarin min rawn chhang let a. LIC thlahin airport ah a nu leh a unaupa nen chuan kan awm a, ka ngai dawn tak zet a nih hi. A lu a hun tep tia kan inkuah vawng vawng a. Simon-a te inah ka lut a, an chhungkua an lo awm thap a. Ka kal khat bawk a, sawi tur a tam ngei mai. Chhungte ang chia ka en avangin ka pa chanchin chu ka han hrilh a, mak ti takin min en deuh ha a. An bula ka chen tur thu ka hrilh bawk a. Chutia ka pa ka hmuh leh takah chuan min lawmpui ve hle bawk. Remchang hmasa berah ka pa leh ka nau Dominica te nen zanriah kil ho ka duh thu ka hrilh bawk a. Simon-a hmela min lawmpuina lo lang chuan ka hnuk a ti ulh teuh mai. Ka rilru natna a taka hmutu a ni bawk a. Ka nu thlanah kan kal a, ka pa pawh a mittui a tla fap fap mai. A hnuah ka chennaah kalin ka bungrua kan siam fel a, an hnena cheng ve turin kan chhuak a. Ka hna ngai ka la thawk chhunzawm zel a. Ka pa in zan lama mi tal chu bansan turin min hrilh reng a, a remchan ve leh ka chawlhsan tur thu ka hrilh ve bawk a. Restaurant atanga ka ban ve leh Basil-a'n min lo hruai a, pawn lam chaw leiin a apartment-a ei turin kan kal a. Dawhkanah chuan kan thil lei chu kan ei a. Titi pahin kan nui leh hak thin. Doorbell a rawn ri a, Basil-a chu a thutna atanga tho chhuak vatin a va hawng a. Passport hi thlak elo, enga tinge tih ri ka hriat chuan ka hawi phei nghal a. Judy chu rawn lut tlangin min hmuh rualin a ding chawt a. Basil-a chu a hnungah ding ran bawk a. Ka pasal hual a nih hi a ti chang leh nghal fak a. Thil dang sawi tur hi a hre thlawt lo a nih hi. A ni lo tiin dam dapin ka sawi nain ka aw chu a ngaihnawm bik vak lo vang. Ka hlauh viauna tur ka hre tawh bik lo. Ka lo palzam deuh che a ni maw? Ka pasal a ni thuai ang a ti vin deuh that a. Judy chhuak rawh. Mahni lawkah pawh kan chhungte ve ve awm laiin ka sawi chian viau kha tiin Basil-a chuan en ran chungin fiah deuhin a hrilh a. Ka hmangaih che alawm tiin a tap titih nghal a. Ka tihpalh, chutiang rilru chu ka pu ve lo va ni. Hmangaihna hi tih lui chi a ni lo tiin Basil-a chuan dam dapin chiang em em si hian a hrilh a. Min hmangaih hun ka nghak thei alawm a ti a, chhuatah chuan a thu hnawk a, ring deuhin a tap nghal tlawk tlawk a. Basil-a pawh chu thu hniamin Ka haw lo che. Mahse, kan pahnih inkar hi a theih lo va ni. Kei aia tha hi i phu zawk alawm tiin Judy darah chuan a vuan a. Kan naupan tet atangin kan inkawm a, ka rilru i hre chiang viau a ni lawm ni. I tel lo chuan ka awm thei lo. Midang i nei thei lo vang, ka thi ni mai ti lehin ṭah tak takin a ṭap a. Ka en tlawk tlawk ringawt a, ka nghilh dup mai. Hetiang hian awm suh Judy tiin Basil-a chuan nghet deuhin a pawm a. Khawngaihna leh thiknain min tuam ni berin ka hria. Midang tan ka phal lo che a ti a, a ṭap nasa hle a, ṭawng pawh a ṭawng ṭha hlei thei lo. Hetiang tak hian maw Judy hian a lo duh ni? Ka hmui ka pet fan fan a, ngawi rengin ka chhuak a. Coffee shop lamah chuan ka phei chhat chhat a, ka thil tawnin a zir lo bawk nen hnathawh chhung chu rei ka ti hle mai. Banah ka phone chu lain Basil-a number chu ka en vang vang a, ka call ang nge call lovang? Ka ngaihtuahna a buai nuai mai. Nuam ti vak lo chungin ka khawl ta tho va. Judy te inah ka awm a, a tha vak lo va, kan awmpui rih ange. Zanin chu nangmahin lo va haw ta mai che tiin phone a pick up rual chuan a rawn sawi nghal a. Aw, aw, pawi lo, engtin nge a awm a ka ti a. A rilru na nen a chauh phah deuh a ni tiin a thaw ri hak a. Ani chu a va zia lo ve. Ka bus a rawn thleng. Ani mangtha aw ka ti a. Mangtha le rawn tiin phone atang chuan kiss a rawn pe bawk a. Za lo takin ka khi suk a. Bus stand lamah chuan ka phei a. Chhungte pawh a nei a, awmpui kher a ngai em mawni le? Mahse, Judy awm dan kha ka hmu ve vek a, a rilru nat zia ka hria a, ka khawngaih ve tho bawk si. Ka thik tlat tho chu ka inthiam lo leh deuh bawk a. Ka pa in hi a hmaa ka chenna aiin dawr nen a inhlat zawk a. In ka thlen meuh chuan a tlai tawh thin hle. Ka pa chuan min lo nghak reng a. Hetiang te chuan i taksain a chhiat phah mai ang asin. A rang thei ang berin chawlhsan vat rawh a ti leh a. Nuih sei chungin mu turin ka hrilh a. Dawr bungrua a lo thlen ni hi chu buai a na ve deuh. Tlai lamah chuan pawn lamah ka sem chhuak leh bawk a. Ka kawng a na ṭhem ṭhum mai. Dinner ka ei laiin Basil-a ka khawl a. Ṭha deuh chuan kan inbia a. Mahse engtin emaw tak hian Kan inhlat riau va hriatna ka nei a, zanah pawh keimahin ka haw leh a, Judy awm dan ka hre vek a, ka thinrimna leh ka thikna ka ti lang ngam bawk si lo. A hahthlak tak zet. Ka pain a hna vanga khawpui pawn lam deuhva kan awm a ngaih thu min hrilh a, ka awm peih loh chuan hetah keimah ka awm theih tho thu a sawi nghal bawk a. Mahse, a rilru tak chuan an ruala kal ve turin min duh tih ka hria. A inthlahrun deuh avang chauha sawi a ni tih ka hrethiam mai a. Khawpui pawn mai saw nia, darkar li vel kal a ni. Ka awm tawn deuh reng tawh a. In hemi ang deuh chiah hi ka lei a. Midang luah tir lovin a ruakin ka dah tawp mai. Heta i lo awm duh zawk a nih chuan i thu thu kum khat vel bak chu kan va awm lo vang. Pu ten min rawn sawn leh vat ang, lo ngaihtuah rawh aw tiin ka chalah a rawn fawp a. a room lam a pan nghal a. Zanriah kil dun a, ka pa thu min hrilh chungchang vel sawipui turin Basil-a chu ka call a. Mahse, a hna a buai deuh thuin min chhang a. Dawt a sawi a ni tih ka hria. Judy tawng ri ka hre pha ni. Ka na vawng vawng mai. Simon-a ka call a, ka hna ban huna inkawm ka duh thu ka hrilh a, a lo kal hman dawn hlauh a, ka lawm ngei mai. Dawr khar hma deuh hretah a rawn lut a, min nuih nghal ver ver a. He pa hi chu a fel a ni. Ka tan hian a va han hlu bik tak. A tlai tawh sia i rawn kal duh tho va i fel thin tiin ka nuih pah a. Thian pawh ka nang tawh lo. Ka lakah zep i ngah tawh lutuk a tiin lungawi vak lo hmel hi a pu a. Ni lo, ka thian tha tak i ni reng alawm. I ni reng dawn bawk a, ka hrilh vek lo che hi lawm zawk rawh. A chhan chu i hriat vek chuan mutna hun pawh nei lovin i buai dawn lutuk ka ti a. Ka nui ri hak hak a. Kan insawn mai thei a, ka pa hna vangin khawpawn lamah sawn a niang ka tih chuan engtia rei nge tiin min en khiau va. Ka hre lo, kum khat vel a niang. Inkal pawh a harsa dawn chuang hleinem ka ti a, ka mit ka san a ka. Nia, a ti chuai raih a. Inthlengin min thlah a, zanlai a pel der mai. A let leh chhung nen dar hnih velah chuan a mu hman tawk mai thei a ni. A fel thin teh e. Zing ka thawh ve leh ka pa bulah chuan an bula ka kal ve tur thu ka hrilh a, a hmelah chuan a hlim hle tih ka hmu thei. Ka hnathawhna ka thlen ve leh ka ban mai a ngaih thu pu ber chu hrilhin ni tlem te chiah ka la thawh theih thu ka hrilh a. Chumi chhunga midang an lo zawn mai tur thuin that deuhvin min chhang let a. Ni thum lai a liam ta. Hna ka kal tawh lo va, Basil-a nen message emaw, call emaw-in kan inbe zeuh zeuh va, chu pawh keimahin ka biak hmasak zawk vang chauhin a ni. A tawng dan atangin biak rei pawh ngam awm loh khawpin a awm a, thu han sawipui thei pawh a ni thin lo. Tum khat chu min rawn call ve teh mial a, zanriah ei dun tura a rawn kal tur thu a sawi a, ka lawm ru kher mai. A lo thlen hun nghakin ka lo thu a, khawpawn lama kan awm a ngaih thu pawh hrilhna hun tha ka nei dawn a nih hi. Ka lam pana a rawn phei chu ka hmu a, kan innuih nghal ver ver a. Ka rei em a thut rual chuan a ti a, nuih sei chungin ka lu ka thing a. Kan inhmu khat hle mai a ti sap a, kan in en kar bawk a. Judy chu enge a an ka ti a, a tha lo, a bula ka awm loh chuan amah intihna ta tum zel a tiin a thaw hak a. Umm, i tan pawh a buaithlak hle dawn a nih chu ka dar san ak chungin ka ti a, khaw dang ka hawi a. Dawhkana ka kut dah chu rawn la in nghet deuhin a vuan a, min en kar bawk a. Tet te atanga inhria kan ni a, Kan chhungte pawh an inpawh em em bawk a, hetianga a awm hi hmuh hrehawm ka ti. Mahse, nangmah a tih lai chuan a phone a rawn ri a, sawi zawm lo chuan a chhang nghal a. Ka rawn kal nghal a ti sap a, a hmel atang chuan thil tha lo tak a thleng a ni ngei ang. Judy damdawi inah a awm, damdawi a lo ei teuh a ni awm e. Ka kal nghal a ngai, a ti a. Ka rawn zui ve ang che, ka ti a. Ka kuta min kaiin a car awmna lamah chuan min tlan phei pui a. Damdawiin kan va thlen chuan a chhungte ho an lo awm nak nak a. An hmelah chuan min lawm lem lo hle mai. Ka kal chu ka inchhir teh e. Tunah chuan a harh tawh, doctor in a en mek a tiin Judy nu ni awm tak chuan Basil-a chu a hrilh a, nel awm loh takin min rawn melh a, ka mit sulh thei. Ka fanu chunga thil thleng hi nangmah vang vek a ni tiin ka lam rawn hawiin ka darah min rawn nem pawp a, Basil-a'n a lo dang vat a. Ka fanu hi i kalsan thei lo vang. I pa pawhin a ngainat thin em kha? A monu hual angin a en thin kha i theihnghilh tawh em ni? ti lehin tap chungin Basil-a awmah chuan a chham a. Midang ho chuan hmun dangah an kalsawn pui vat a. Ngawi rengin Basil-a nu chu ka bulah rawn ding a. Ka dar a rawn vuanin a beng thek thek a, ka nuih seih a, an kalsawn ve leh a. Lut ila Basil-a chuan a rawn ti sap a, kan lut a. Judy chu a lo mu bam a, a dang hle leh nghal. He nu hi i rawn hruai a maw? Engati nge a bula i la awm che va? a ti tham ṭiak a, a ṭap zui nghal a. Hahdam rawh, hahdam rawh ti sapin Judy chala khawih pahin a hmai si lek lekin a kun hniam a. Ka lo na zawk mai, ka inthiam lo zawk hial a. Heti hian lo awm la, ei tur ka zu lei ange, zanriah i la ei si lo a ti sap a. A chhuak zui nghal a. Engati nge kan inkarah hian i rawn inrawlh ṭal a? Mittui tling pam chungin a ti a. Ka inrawlh lo Judy ka ti sap a. Nang hi lo lang lo la chu ka pasal a ni tawh mai tur. Mahse nang hian ka nun i ti chhe vek a nih hi tiin a ṭap tlawk tlawk a. Ka duh avanga rawn lang ka ni hleinem. Kan chunga thleng tur hi kan hre lawk thei lo. Hre lawk ila chu Basil-a hi ka pumpelh zel ang. Amah nen inhre lo turin pawm thiam tum rawh. Kan ta ni ngai reng reng lo tur apiang hi he khawvelah hian an awm a ni. Dam dapin ka ti a. Midang tan ka phal lo. Nangmah vang vek a ni. Enge ka tih theih hi i la hre lo va ni, a ti vin hrak a, a tap zui leh nghal a. A lu a thing vak vak a, a hnuah phei chuan a hmaiah a inbeng a. Dan tumin ka pan vat a, a tal vak vak bawk a. Ka hrethiam lo ngei mai. A awmdan chuan min ti hamhaih lutuk. Hetiang hian awm suh Judy ti chungin a intihnat hlauvin a kut chu man beh ka tum a. Ring deuh hian a tap vak vak bawk a. Eng thil nge ni ngai tiin kawngka rawn inhawng ri rawkah chuan Basil-a aw kan hre nghal a. Min nem sawn a, ka bul maia chair chu ka bawh deuh rak a. Judy chu a kuah nghal a. Judy chuan a kuta min kawkin a tap tlawk tlawk a. Amah leh amah a inbenna a hmai chu a sen hlar bawk a. Min tihna ta tum a ni, min kalsan suh Basil tiin keimah min kawk chungin a hrilh a. Sawi tur pawh ka hre lo. A awmdan chuan min ti hamhaih vek mai. Ka en tlawk tlawk a. Kalsan rawh, Basil-a chuan a rawn ti sap a. Meng nur khap chungin amah chu ka en a. A thusawi kha i ring a maw? ka ti tham ṭiak a. Heta ṭang hian chhuak rawh a rawn ti leh a. A aw chu a ring lo nain a hlauhawm tak zet. Judy a ṭap char char bawk a. Basil, min ring lo zawk a maw? ka ti a. Ka mittui a tling pam a, ka aw pawh a chhuak ṭha thei lo. Chhuak rawh, a chiang em? ti lehin rum taka min rawn en rual chuan a vin that a. Ka mittui a rawn tla nghal zawih zawih a, rilru na tak chungin ka en a, ka chhuahsan bawk a. Kawngah chuan kalin ka tap phei char char a, ka phone phawrhin Simon-a ka call ta tawp a. Kalsawn tawh lovin kawng sirah chuan ka thu a, ka tap tlawk tlawk a. Ka insum thei lo, ri chhuak meuhin ka tap char char a. Rei vak lo hnuah Simon-a a rawn thleng a, engmah sawi lovin ka kuah a. A hmaia nasa chuan ka tap tlawk tlawk a, ngawi rengin ka sam a chul heuh heuh ringawt a. Rei fe ka ṭah hnuah ka bang ve thei ta hram a. Ngawi rengin kan thu leh deuh reng a, ka en ngai chu enin ka insut leh zeuh thin bawk. I sawi thei tawh em? Min en chungin a rawn ti sap a. Amah en khiau chungin ka tap tha leh rih a, min kuah leh vang vang ringawt a. A hnu deuhah chuan tawng sak ṭalh chung chuan ka sawi ve thei hram a. Min hnem nan sawi vak tur a hre lo. Mahse, ka thusawi dawh thei taka min ngaihthlak sak ringawt pawh hi a hlu lutuk. Ngawi renga ka bula awm a, min kuah vang vang ringawt pawh hian min hnem lutuk tak zet. Naktuk hi kan insawn hun a ni tawh a, chumi hrilhna hun tha pawh ka nei lo. Ka chunga rilru put hmang hi a thlak tawh ni maiin ka hria. Judy lakah eng rilru mah ka pu lo ti mah se, hetia Judy a han awm meuh chuan hun rei tak ata tawh inhria an lo ni bawk nen, a kalsan thei bik lo a ni ngei ang. A lo duh ve reng ang a. a lo vin hre lo mai mai zawk a ni ang ka ti a, ka tawng a sak ṭalh mai. Ṭah chhuak takin Simon-a chu ka en a, ka hmui ka pet fan fan bawk a. Inthleng min thlah a, naktuk maiah kan insawn tawh dawn a. Zinga min hmu tura lo kal leh a tum tho avangin haw lova riak ve nghal turin ka sawm a, a riak ve nghal a. Insiam fel tur tlem ka la neih chu min pui a, a hnuah kan titi dun leh reng bawk a, kan mu har khawp mai. Zing kan thawh ve leh breakfast kan ei rual vek a, dar sawm velah kan bungraw phur tur motor a rawn thleng a. Ka pa hna vangin kan insawn a ngai a, mahse kal lo tura min duh chuan hetah ka lo nghak reng ang che tiin a tawp nan message in Basil-a chu ka hrilh a. Kan bungrua chu motor ah kan hlang a, ka phone ka en deuh reng bawk, a chhanna beiseiin mahse eng chhanna mah ka dawng lo. Darkar hnih a liam leh meuh chuan kan inpeih fel ta. Ka phone ka en tlawk tlawk ringawt a, ka chhungril a na vawng vawng bawk. I rilru i la thlak thei reng a nia. Kar tawp chawlh i bula hmang turin Dominica nen kan rawn kal thei tho alawm tiin ka pa chuan ka dar a rawn vuanin a sawi sap a. Ka insum thei tawh lo, an hmuhah chuan ka mittui a rawn luang a, tap ri lo turin ka theih tawp ka chhuah a, insut hlawp hlawp chungin ka thaw leh hrawk thin. Inrualin ka lo kal ang. Dominica nena in bulah hian a tam thei ang ber hun hman ka duh alawm tiin harsa ti tak chung chuan ka hrilh a, ka nui lui deuh bawk a. A tam thei ang ber in hmu tum tho vang aw tiin Simon-a chu ka kuah vang vang a. Bu nghat chungin ka mittui chu ka hru a. Seat hnung kawngkhar chu min hawn sak a, ka thu lut nghal a. Ka bula rawn thut tumin Dominica chu a rawn lut ve a. Bawia, seat hmaah sawn insawn rawh. I u hian amah a thut a mamawh rih e. Ka pa chuan a lo ti vat a, thuawi deuhin a insawn phei a. Mahse, min ngaihtuah ve aniang, ka lam rawn hawiin a thu a, min en khiau reng bawk a. Tukverh lamah thu pheiin Simon-a kut chu ka vuan a, ka en vang vang a. In enkawl tha la, remchang hmasa berah ka rawn kal ang, a ti sap a. Kan chenna tur lam panin kan tlan char char a, darkar khat vel kan tlan hnuah Ka bula thu turin Dominica chu ka sawm a, phur takin a rawn insawn phei nghal a. Eng eng emaw a sawi a, kan pathum chuan kan nui leh hak hak thin. Darkar li chuang meuh kan tlan hnu chuan kan chenna tur kawtah chuan kan ding a. Kan bungraw phurtu pawh a lo thleng der tawh mai. Inchhung lamah chuan kan inpu lut a. Helai pawh hi a nuam teh mai a nia aw, Dominica chuan a rawn ti a. A ni maw? ka tih chuan, Kan awm reng tawh ka tih kha ka pa chuan a rawn ti ve a. Aw, min hrilh tawh tak e ka lo ti vat a. Kan inrem fel meuh chuan zanriah ei a lo hun der a. Pawn lama ei turin kan chhuak a, khawpui pawn lama awm a ni bawk a, a boruak chu a hahdam thlak bik kher mai. Naktukah Dominica school luhna tur vel kan buaipui leh dawn nia ka pa chuan a ti a. Umm, kei pawh hnathawh tur ka zawng tan ang ka tih chuan hnai thawh kher a ngai hleinem a ti a. Ni lo ve, inah ka awm tawp ringawt thei lo ka ti ve a. Ka fanu hi ka chawm thei alawm a tih chuan ka nui hak a. I upat huna hman atan inkhawl zawk rawh. Kei chu ka inngaihtuah thei alawm. Chuan he naute pawh hi tiin Dominica chu ka piai zeuh a, a nui var var a. Hmanhmawh chung chung pawh a ngai hleinem. Eng hna nge i thawh ang? Ka thianpa te coffee shop ah i thawk duh ang em? Ka biak sak thei ang che. Thian ka ngah a nia a ti a. A tha lutuk alawm. Chinchang ka hre tawh bawk a, ka thawh duh chi tak tiin kan nui dar dar a. Kan haw lam chuan a thianpa te coffee shop ah chuan kan lut kawi a. Ka pa chuan han zawt a, vanneih thlak takin ka thawk nghal thei dawn hlauh a, ka lawm kher mai. Haw lamah dawrah ka lut kawi zawk a, ka pa chu ka phone number thar ka pe a. Dominican ka thlak kher na chhan min zawt vat bawk a. Thlak ka ngai a tiin nui sei chungin ka chhang a. A mithmul a san ak a, ka nui ri hak a, a duhawm reuh teh e. Kan chau tlang bawk a, kan mu hma hlawm ngei mai. Simon-a nen kan inbe deuh reng a, Basil-a ka ngaihtuah rauh rauh bawk a. Khatia darkar hnih hnuah pawh ni lo, tlaia ka number ka thlak hma thleng pawha chhanna reng ka dawn tak lovah chuan engkim ka hrethiam ta. Kei ni lovin Judy a thlang ta nge nge a nih hi. Ka message min chhan loh chhan chu amah nghaka beisei tawh lo turin thiam tak leh fing taka ka rilru tina lo thei tur ang bera min hriat tirna ah ka ngai a, mahse a na lutuk tho a nih hi. Tukverh lam hawiin ka mu a, ka mittui a rawn luang a, lukhamah ka hmai chu phumin ka tap tlawk tlawk a. Breakfast ei kham ve leh Dominica school luhna tur buaipuiin kan chhuak a, chawhnu lamah chuan kan haw ve thei hram e. Ka pa in eirawng a bawl a, Dominica nen kan pui ve bawk a, mahse kan ti buai zawk mah a ni. Naktuk atangin school i kal tan ang a, keiin ka hna ka zawm bawk ang a, i u pawh chuti tho. Engkim pangai takin a kal leh thei dawn a nih hi ka pa chuan a ti a. Chawi khamah chuan Dominica room-ah eng eng emaw ka tihfel pui a, a mut hnuin ka room lam ka pan ve leh a. A tukah chuan kan ni hmasa ber tur a ni vek a, hma takah thovin kan ri nak nak a. Ka pa karin kan kal a, ka hnathawhna hmun a hnaih ber avang chuan ka chhuk hmasa ber a. Dawrah chuan ka lut a, coffee shop a ka thawh vawi khatna a ni lo bawk a, a harsa lo kher mai. Ka thawhpui te an fel viau leh nghal. Helai bawr velah kan thawhna bak hi coffee shop a awm lo avangin kan lun ve viau mai. Tlai dar nga a rawn rik chuan in lam panin ka haw a. Ke a kal chung chuan ka phone ka la chhuak a, Skype in LIC nen kan inbia a. Ka awmna hmun te ka hrilh a, rin ang ngeiin mak a ti a, a dil chhut leh hle bawk. Sa kan rimin inchhung ka luh chiah chuan ka hnar a rawn verh nghal zar a, choka lam ka pan nghal a, Awi Lalpa, nangmah maw tiin mak ti takin Dominica rawngbâwl mek chu ka en a. Nikum atang khan kan ei insiamtu a ni tan a, ka pa chuan choka lama rawn phei chung chuan a ti a. Kum 11 chiah i la ni tiin ka meng zau kak a, mak ka la ti tho mai. Chu chu a pawimawh hleinem, rei lo te lo nghak ula, in ei thei tep tawh tiin a rawn tawng lang lang a. Kan nui ri hak a. Pawn lama kan ei chhuah a ngaih ka lo ring asin thut pah chuan ka ti a. A hnu deuhah chuan dawhkanah zanriah tur chu a rawn chhawp a, nui ver ver chungin amah ka en leh ringawt thin. A tui viau leh nghal. Naupang fel tak a va han ni reuh teh reng em. Chawi khamah min tihfai pui leh thlap a, mahse thleng sil chu ka inpuih tir duh ta bik lo va, keimah chuan ka sil a. Zan hun lo thleng hi ka hu phurh thin. Chhun lamah chuan hna vangin Beizilan ka ngaihtuahna a ti buai lutuk thei lo va. Mahse, zan a rawn thlen chiah hian khawharna leh rilru natna namen lovin min rawn chenchilh leh thin. Ka room tukverh bulah chuan dingin van lam chu ka en reng a, ka mut pawh a chhuak thei lo. Khaw pawna awm kan ni bawk a, thawm bengchheng a awm mang lo va. Thingkung a tamin thlifim a tam hle a, a hahdam thlak hle mai. A tukah chuan a ngaite bawkin coffee shop thleng ka pain min thlah leh a. Hnathawk hi kan pu ber tih loh hi chu hmeichhia vek kan ni a. Nula leh tlangval hi tlai lamah chuan an rawn chawl nasa ber bawk a. Kawngka hnungchhawn zawnga dingin an order chu ka siam mawlh mawlh a. Catherine, sopa duh khir zia saw. Cappuccino, form hmun thuma thena hmun khat kher kher a duh a. Vawikhat mah ka la siam loh thu ka hrilh a. Heta lo thawk thar ber khan a siam thin tiin min hrilh a. Lo thawk thar chu nangmah hi i ni sia a ti ban chap a. Ka thil tih lai chu ka tawp chawt a, ka lungphu a rawn phu nghal dawt dawt a. Ka hma zawn chu che miah lo chuan ka en reng ringawt a. I tha em? tiin ka darah min rawn khawih deuh a. Ka harh chhuak zawk a, ka bu nghat a. Ka hawi phei nghal a. Min hnungchhawn zawnga a thu ran chu ka va hmu nghal a. A hnung lam atang pawhin Basil a ni tih ka hai lo. Ka apron awrh lai chu rang taka dah thlain dawr atang chuan ka chhuak a. Dawr kawngka ka pelh rualin ka mittui chuan ka biang a rawn ti huh nghal a. Chak ang reng tak chuan ka kal hlawk hlawk a. Mi kal leh in vel an awm lo bawk a, insum miah lo chuan ka tap phei a. Catherine tiin ka ban a rawn vuan a, ka ding chawt a. Nghet takin min pawm nghal a, ka tal chhuak vat bawk. Tap pur chung chuan ka en ran a, a mitmeng a thim ram bawk a. Engati nge engmah sawi lova i kal bo tiin a hmel pa hrak mai chuan chiang takin min en a. Rilruna hmel hi a pu bawk a. Ka hrilh che a, mahse i pawi ti lo va nih kha ka ti a. Tunge ka pawi ti lo ti? Ka chhan hun che kha i nghak thei lo vem ni a ti vin that a. Ka nghak, ka nghak che, tlai thlengin ka nghak che. Min chhang duh lo va nih kha ka ti a, ka tap ri hak bawk a. Khami ni kha hnaah ka buai tak zet a. Meeting zing dar sawm atangin tlai lam dar khat leh a chanve thleng kan nei a. Lanchheina hun chu sawi loh, phone enna hun pawh ka nei lo hrim hrim. Zanriah ei turin zan dar sarih pelh ah ka hman thei tawk a. Ka phone ka en ve leh i message ka hmu a, ka rawn call che a, mahse a tlang thei lo. I chenna lam panin ka rawn tlan nghal a, ka thlen meuh chuan a lo ruak vek tawh tiin ka dara a kut pahnih nghatin min en ran a, a aw a sak ṭalh mai. A khur deuh dar dar bawk a. I chhan hun ka nghak reng che a, mahse i awm dan leh min tih dan ka hmuh khan Judy i thlang zawk ta ah ka ngai a ni ka ti a, ka ṭap zui nghal a. Min kua vawng vawng a, ka hmangaih chu nangmah hi i ni. Theihnghilhin ringhlel leh tawh ngai suh a ti sap a. Nghet taka min kua chung chuan ka lu ah a fawp vawng vawng bawk a. Ka chan ta che maw ka lo ti hman asin, ka hmangaih che Basil tap chungin ka ti a. Ka biangah vuanin min fawp vawng vawng a. Tunah chuan engkim a fel tawh, Judy pawh a tha tawh e. Hospital-a chhuak tura ka tihna chhan che kha chu Judy khatia awm kha a chhungten an rawn hmuh chuan i chungah an tuan ngei dawn a, amah kutthlak angin a puh bawk si che a. Khat atanga i chhuah vat kha a tul a ni. Judy bula awma a dawt sawi tur lo ven kha ka ti a ngai bawk a. A rilru thil dang daih a ka lak pen sak kha buaina chhuah loh theihna awm chhun chu a ni. Ka vin che avang khan ka tihpalh bawihte ti dap dapin min en ran a. Ka bu nghat nghat a, ka mittui tlai erawh chu a la tawp thei lo. Tunah chuan a tha vek tawh e. Hmangaihna hi tih luih chi a ni lo tih chiang takin ka hrilh tawh a, buaina a awm tawh lo vang a tih chuan ka ṭah nuih hak a. A kar awmna lam min pan pui a. Simon-a i awmna ka zawt a, min chhan dan i hre duh em? Ka hrilh dawn reng reng lo che. I zawn chhuah thei lo leh i chaw a ni mai tiin min lo chhang a a tih chuan ka nui ri hak a, a nui ve sup bawk a. Chim awm tak a ni. Min hip tlat tu hi khawiah pawh awm se ka hre zel thei tih hi a hre lo a ni ngei ang a ti a. A nui leh suk bawk a. Engtin nge ka awm nei hriat a ka tih chuan, A harsa hleinem, khawiah pawh awm la ka zawng hmu zel ang che. Mahse, chutiang tihna hun chu ka siam tawh dawn reng reng lo che tiin a hmel chu a tak leh run tawh a. Nui ver ver chungin ka lo en reng a. Car atang chuan chhuakin inchhung lam ka panpui a. Zanriah ei tur mi pakhatin kan pun bel a nia tiin inchhung kan luh rualin ka au lang lang a. Ka pa leh Dominica chu an rawn lang nghal vat a. An inhre sa bawk a, an nui nghal vur vur hlawm mai. Dominica nen rawn kan va bawl ange, zanin tlai chu kan pui ange. Ka pain a tih rual chuan Dominic-a chu a chawi kang lawp a, inchhaih ar ar chung chuan choka lam an pan a. Balcony-ah Basil-a nen chuan kan awm a, inhmatawnin kan ding a, kan in en kar a. Sirulian hmel nel awm tak pu chungin a ti sap a. A nui deuh sang bawk a. I sawi ve ziah, enge awmzia? tiin nui deuhin amah en kar chung chuan ka zawt a. Saw saw, a nih saw, Sirulian chu tiin sir lam chu a hawi phei a. Ka hawi phei ve nghal a. Dil chhut deuhin amah chu ka en leh a. Kawlkil saw en la a ti sap a. Ka hawi chho deuh a, rawng dum pawlin a van a chiah pawlh chu ka en a. Ka bula rawn kal hnaiin min si chatin a ding a. I en rei poh leh a mawina te, a danglamna te i hre fiah telh telh ang a. Chu chuan hmun dang en thei lek lovin a hip bet tlat tawh mai ang che. Rawng chi dang laka a danglam bik zia i hmu fiah telh telh bawk ang. Chutiang chiah chu i ni a. Ka vawikhat hmuhna atang che khan min hip nghal tlat a ni tih thu chu ka hmai vel a kut hmawra khawi kual chung chuan aw zawi takin a sawi a. A meng zim sat a, a nui deuh ver ver bawk a. Midang reng reng ngaihtuah thei lek lovin ka pum hian i nei a ni a ti leh a. Tuna a mitmeng chu tinat awlsam tak ang maiin a nemin a mawi em em bawk. Min fan raih raih mai. Ka hmangaih che Catherine, ka engkim i ni, i hria maw? a tih leh chuan hetiang reng renga a thutak hmel hi ka la hmu ngai lo. Kei pawhin ka hmangaih che Basil, mit chhing sap chungin ka ti a, min fawp nghal vawng vawng a, inkuah chungin hnai takah kan in en a, a hmel chu hmuh a nuamin pawi a sawi lo tak zet. Min nuih ver ver chung chuan a thle deuh a, aw zawi tak leh dam dapin Sirulian a ti leh sap a. Tikhan Sirulian tih thawnthu chu a lo tawp ta a. Ngaithlatuten ngaihnawm intih ngei kan beisei a ni.